Oh van nei thlak takin hei voin chu sponsor tu ka lo ni ve lo mai a sponsor tu te hi pu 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 pulai thania hei an dor hi an lo khatlat me a Theiva dora thingpui dor kan nei om chhun nia hei oh an thingpui dor om na hi Theiva venglaya om ania an thingpui voi khat kan in to chuan in non le hi a chaw emo ti tur ani ma se voin chu an dor hin lo khar ve thlata company loss oh voin hi dit he he voin hi date ni som thum November sang khat zakua chu ni lowa sang ni som ni pali ania voina hian van dui thlak tak me in saju pakhat chir chiak an ti me in ka rem zu tong ka chuan ka ra thiam vak lowa mara tong chuan zeusi kan tia a ram dan po the ti a ram thin kha ania mara tong chuan zeusi kan ti me a rim che deuh mai kha he van dui thlak takin hei dustbin a lo tla ve hlo mai a hei a mak ve ni hei ni zan a weekend a roi sual wanga dustbin lo tla top mai nge ani ti hi ka ngai tua hei ti dan tur po ka hra lo a hei kamang ang ve a hei kan dustbin a lo tla hlo mai a ka hra to bik lo le a lom om ka ti don nge a lom om lo ka ti don nge ti po he soi dan tur po hi ka hra lo a hei voina chuan hei chuan saju be chana thil pakhat ka soi du em mi chu YouTube channel hi close siam ve a video ka upload te a changin viewers te han pung le hlua zela a changin an da le thak thina hi kanun nen a in ang ka til tuka ei po hi ka phur lai chang te hian chuan in man na te hian ka chuak ve the thu zela ka phur to lo le ka pe to lo china hi chuan ka mu ve hlang top zela hi ka mi zianen in ang ka tin em pakhat ania voin chu hei rap thlak tak me in saju hi hei kan dustbin a lo tla ve hlo me hei zu te lu drole e bei dong mi ka chan chuak don che o chan tu ko om lom lungai su izalen do ne voina hian izalen ta kal zel ro le zute kal zel ro zam re su chuan mo leiba te rul thilo ni chuan zute hi lo in ve hluat to su in khoiwa thlen huna Theiva khom lo soi fak don nia mang tha le o zute